thon hriat lawr khawm Peter te in kanau ruk atum tongtu mama eneliupi lo kan nei tum sangkhat zakua somkua chhovel kha ania ke hi khati lai khan kumnga kania kanau hi nau sen thlathum mi vel chau alani lofate ruain lowa chuan kan chhungin kan kala achan chu kanau hi ala sen ema wangin in lama lo om tlei thei ani don lo wang ani lo kan thlenga kan ha hlom kher mai an om ha dam nu chuan lofate nen kanu le pa te chuan thlama chuan kanau nen min kal san ta a thlama hian pi pu suin kanau nau sen chu oin ka thena ka zun a chu awangin thlama tang chuan ka chuaka kan thlam hi abang nei lo ania thlifim pon min chem heu thin ka zung zo thlam lam kan hoi phei chu Peter te hian kanau pi puwa kan mutir chu lo thut chilin alo en reng mai ani chu kalanau pan ve em awangin chutia mel hriat lo khoya tanga local nge ti po hriat lo kanau alo en reng mai awang chuan ka hlau ta hle maya a ring thei ang berin kanu te chu ka au ta vak maya chutia ka kaulaya ka hoi bo zeu hlan chuan a bole ta daya thlama lutin manmo takin pi puamu kanau ka va en ngala nui sen hian alo lamu hlau mai ka tho huaya thlam thlang vaw lam chu ari raka kha Peter te kha akal liam chia chu ka zum man sham ka kauna sat em awang chuan kanu te po chuan min chonin thlam lama chuan manmo takin an ron kalta a ka Peter te mu po chu hrilem lovin an omna bula chuan kalve ka ngen ta a an rem ti lo chung ka ngen na sat em awang chuan min hruai ta ringot ani an na thona mun kan thlen chuan ka thil mu te chu ka hrila kan nu fa chau chuan kan ho san ta hlom ani kha Peter te kha khoya tanga local nge engti tura local nge engtin nge reilo te ka zun chunga thlam lam ka en lo zau chunga thom nei mi alowal alo om thut ti hi tun thleng hian kalangai to chuak zo lo ani si huaya chak ai kan chit tong tu rem sanga tangwala pumpa nom sam lo awanga ni lenga in om chu kan hne ve deuh to awangin chonu her dar ni bor vela kan thenom pa chu chak ai chit pui turin ka soma ani po chuan alo du ve hlau mai kol thei ra lai ania kum thlanga kol thei min chu chak ai cha atan ti in kan lo du na fawai te kan kang hui bok kan han in pe fel meu chuan zanria kil alo hun der to mai daruk borvela zanria kan ei fela kan chak ai chit tumna mun a hlat deuh awangin manmo takin kan liam ta ngala amun kan va thlenga chak ai cha atana kan ken te chu phorin kan cha chho zela alui hi a thui ve zek awangin a top thlenga han zo chu angai hran lo kan ti a pulian khu mate lo zon vela chuan kan du tok ta a pulian khu mate tui khur siama chuan cholin kan han in ti daya reilo te nga a chuk zonga chak ai man thlak kan tum kan ha dam nu chuan kan me en chu phorin kan chuk tran ta chak ai an tam ngang mai ka kalpui pa zama hi anu pui fanau te ne na khusa an nia ke a in a u fe na in kom chot kan ni awangin ka u ngai lem lo zam thai boy ti hlira ka kau ania anui war zel zam thai boy chu a phur ngang mai chak ai an lianin ngawuk le kai kuang sa tur kan hu zeu bok phur le hlim tak chung chuan kan kal zela chutia lengkir thlanga kan cha na mun kan zu thlen chuan tui hi alo nu deuh buta kan han hoi zau deuh chuan lungpui chunga chak ai lo in phel dar nuai chu
ka en fu ta sa hian an lo man ve emoni don ni tia zaman a soi lai mek chuan kan chaka mau hun chu lovat ni om tak hian arita war mai kan phuna sadun lutuk chu tongpo kan tong lo rei khop mai hetiang thil hi kan voi khat ton na ve ani awangin kan ham haidun ngang mai thom are ta chuta zama chuan eng thil nge tia min ron pan pa chuan thom omna lam chu kan me en chuan kan han en chawa amai ro chu mu tur engma aom lo ba ka thil che ai po mu tur aom lo chutia engma mu tur om si lova ron rita tuar mai chu ka lau tan ta ka thawa min mana amur sung au pazok ani boka min thlamuan nan zama chuan sangal rotuai khorin mau antitlu aniang alo ti ve supa ruwa mi sera ringel chak ai po man lova chak ai lo in phel dar vek omna bula kan din reng lai chuan sabere ka khuang kai ni om tak mai si lu atang chuan tui aron luang thlata hum mai kan thei anga rangin kanin sasenga kan ngai changa tui ero aron thengle ta chuang mi lo minit nga nu vela chuan are vele maya ka ngai atha thei ta meu lo ka hlau azual tela chak aila antam si manlova han hosan ringot chu zama chuan awi deu awangin hopuya ka som ngam talem lova thil diglo a omti hrengreng chung le lau tak chung chuan ka zui ve zela thuiwak lo kan kalman chau tia chuan ngo tang chuan trap thom ang tak hi kan hrele ta naute trapri ania ma se hetiang ram palai lenga naute om thu a om lo ti chu keini thankin to ve tan hai rual ani lo ka hlau talutuk chu trap o truau chung chuan voi khat ma in u ngai lo khan uzam ho tong ka ti taringota kan hlotling thokhat tho boka ani po chuan alo rem ti ve ta a anu a ka hriat le dan chuan khalai si kha tu man an lo tlo ngam lo chu lo ni in pulian khu mate po in thom an hriat fo thu zama chuan min hrila kei chau khan ka hlau bik lo kei ai ma a hlau zok thu te min hrila ka hriat sa awangin kalang iti po khan ka hupur le a ma se nangma khan ipur em awangin ka hnial ngam ta lo che ani kha ti in asoya in kan thlen hnu chuan doi zepa ti in kanin chaya kan nui dun le ta vela kung sira ka thing da samsei deuh alo thu tongtu mangaya thingtlang mi kan neya kan ei rong bol na po thingro hlir ani ge si a om ti chu kan hria han nei ve thei tura kan da lem lo thole ni zinga tang chuan thing tu tur puturin kan thlo malam kapana wawa kan mangkho kan da khom te chu ni lengin kala khoma lakpo kala tam ngang mai tlailama chuan ka thing khom laksa ho chu ka thiar chuak tanta a kan lo atanga hlavak lo mol khat vela munzol nuam deuh taka chuan ka chhek khoma mani chawa kal kani boka ha po ka ha kher mai puthum vel ka thlen to a apuli na tur ka chhek na mun ka wa thlen le don chuan tu ti hriat lo samsei nuang hi ka thing chheka chuan alo thu vung mai tailam ani to a khua athim lek to awangin ka phuchiang kher mai ka thing put lai po ngat lem lo chuan ka en ringota chutia en ringe ti lo chuan ka rilruwa ka thing put lai ringot aom awangin han biak mai na chang po ka hrelo reife nuwa chuan ka khu deuh khara chutia kan khu tak thut awang chuan kalam aron hoita ka phuzoka ka thing put lai chu the thlangal thua in ka thei to pachakin ka tlan chingal amel rap thak zia kha han soi fia dan wak ka thiam lo mithi to ti hriat tak asam sei bal mel zet amit mu
a om le om lo po hriat lo ko pa mi thuk zet mai a mel dang le cher tak mai then thu chunga kalam hoya room hut hian min en vung vung maya engtin nge in ka thlen man po ka hrelo ke aya tlan chak an om lo hialin ka ring in ka thlen chuan thil om zia te ka soya kar khat chung vel ngot chu ka chu angam lo pha nge nge ani kan rual pui nau pangwar vek ka mu tung tu robata kumkua borvel kan i lai kha nita in ka sia khang hun lai kha chuan sikula kan zir lai zong zong hi kum khat chungin kan zo man vek thin kum top final exam zo ania khuapo avot rui to nge nge hetianga sikul nau pangte kum top exam zo ani hi chuan nau pang ho pon to hi kholaya kan tam thin hle mi panau pang rual a har tok lek kan ni boka me chenau pang dang han chaya hanin tir vel te kha anuamin kan tlan kwal zar zar hloma chutia kanin tir kanin biru chu kan bullok phul sira chuan keima ni rual tho mi panau pang ni nge ya ka hriat chu alo thu ve kur mai a mel ka mu chiang theilova a thom no a ha po in ka hrelo avarin a eng deuh phut hian ka mu nge nge ka mu deuh thut awang chuan han lo na chang po ka hrelo reingel ka ena a hoi kwal deuh hu hu a min mu ni om tak chuan thu chung hian a sot leuh lewa thok le khata a bo ta thut mai an bo ta dei chu ka in ngai to har thuta ka lau tran ta ka mul thi hi ading sur sura ka mit deuh sul bok ka bul loka om ka in biru pui pa chuan min ron kowa midang om na lam kan panta a chu ka thil mu chuan ka ril ru alu hle a nau pang mai kalani awangin ka dam lo pha nge nge ani pindan kongka palian deuh alo ding kan upa indang tharlim kan nia fanu thlangami kan nei ve to kan pa hi missionary ni in kan kholama kan holai tak ani kan holai laya indan na tur in sa a lu angal chu kan ni nge nge kan pa tho na hmuna nau se ne na kalve chu arem chi alo bok nen akal alo hun le po chuan zui ve talowin ina kan lo ta zoka kan in na hi tlemin afal dewa alaram ve deuh nge nge chumi ani awang chuan ria pui turin kapatia fanu chu ka soma zantin min ria puya kan hlau lu tuk bik lo zan khat chu naute anom sam lo deuh awangin jing lamdar ni borvela kan hara engemoti tin kan in oi mule thei shram chutia kan han mule tur chu pindan kongka a palian zet kongka biang ve ve vuana loading run hi kawa muta thut ka en renga ka chengam lo karia puinu po chu ka hril lo na in aron mu ve ngal ani phei chu a khur nge nge reingel tong lo le chet po chengam lovin kanin lukhum ngala komchari rok kan sia a kan han hoi chua le chuan alo om to lo chuatamu kan ni a nai mangkhenga kongka bianga ronding tarun mai han mu thut mai chu ke nutling tan po kazun ka che lo chau ani ramhuai nen kanin buan tum khat chu kan dil sir tlanga mong mun chu lawatan te in wa katuma ria chila wa tur kani awangin kamamo turangte kasiam fela chem katar siam vervora tuk chuan ei kam nu chuan ka chuaka kan dil hi khwa tangin lalote ni ma se han ria lu ve shim shim chu kan ti than alo ni bok nen ka du tatlat mai dil ka thlenga asira chuan ria buk tur ni lengin ka sa a
mani chau kanina in thim don thleng chuan ka sa zo ve thei ta ram dil thlanga luite a chuan sanga le chak ai lo zanria atan kamana zanria te ka kil zawa ti tur dang om si lo mani chau kani bok nen kamu hil ngal thuaya atuk jing taka thawin lova chu ka tranta mong mun ani boka suibon tak tak atamin azam ko kal nuk bok sheile chem abil chak ngei mai nileng chuan zau ve tak chu ka wat mana thinglian mun ani boka chau ana kher mai zanria ka kil zo a kalo mu thil sek lai ka she hau lo ka har deuh thut chu ka bulvela chuan mi ti ti sur sur ma se enge an soipo hriat theilo hian an phuna thinrim mel tak ani hnial ri te naute trapri ni om takte ari nok noka ka beng kan chi thadewa ka minga min ko ni om tak ka sia ka thau thuaya ka bu kongka hongin ka dak chuaka tuma mu tur an omlo mak ka tiril ru hle mai karil ru a lo na chu ron om ve bok ma se ka mut san le maya angai te bok chuan an rile murmura atopa topa patling som borvel ni om tak hian kabuk an ron soita dot dot mai chuta zet zong thinrim nen lo nen kamu mal lo deuh nuain ka hre nge nge kanu in bible ka ipte ka tuibur a na thina chuan alo thuna chumi awang chau chuan kabuk an soi chimlo ni in ka hre nge nge chuta intipa changin ka behlom ta tutenge engwanga khatia kabuk ron soi chiam nge in ni ti in ka zota min chang lo reife nuwa chuan palian tak dum mul thur mai rim chezet hi kabuka chuan ron lut engkim ka hre thiam ta ramhuai nge anni engkho sui sit set lo chuan chem ka chua ka vai don chia tia chuan min bo thutopa ka chem ka thlau dai kanin buan tran ta mani to ka tlangwal chak loin ti ve na chuan huai sen na min pe a kanin buan ngar ngar kanin le thal zak zaka reideu kanin buan nu chuan kanu bible min da sak chu kanin buan na lama kan bo chuak hlol mai chu ram huai chu ading deuh chota pona tang chuan thadro ti thomte aron rinok bok chuta bible chula in engwanga ka chunga hetiang thil hi ti nge inni ti in ka zota bible ka ken to awang chuan min hnai ngam to lo helai ilova mong hun hi kan khuwa ani a chun kho en lain iron ti cheveka naw sen le nu naw tam tak an thlabara kan thinrim chuan kan ron beita che ani ati tamaya he ram hi nangni ram ani lo karam ania kavat jodon ani min dal tu in la om ngam ani chuan min ma chon le ro te in ka vin ta tur tur mai bible ka ken awang chuan min hlau to a min be ngam an om to lo chuta an zinga an ho tu ni om tak chuan min ngai dam ro he mun atang hian kan pe mang kan nupui fanau te nen ati chuan an bo deuh thuta ka thungal nok chuta tang chuan min ti boy le to ngai lova luang takin lopo ka wat zo theita ani thlama ramhuai in min soi ramwak mi kania sapo ka kap tam ve viau to mai kan lo bu le thlai chu ramsa in an koina sat em awang chuan ka thian pa wana chu chan puya ka soma tlaya chuan kan kal ngal sangalin bu ati chiat na te en chuakin kan lo hi azau em awangin alulama chuan wana chuan chana tuma kein among lama ti chuan kan chafun te thlama chuan kan eifela kan sachana turlam kan pan ve ve ngal ka tham te siama chuan ngoi ringin salo chua hun chu ka nga ka ringial ka nga ka sana ka en chuan dar som pakhat vel alo ri der to ka tui hal tuin tumin ka ipte ka zena tui ka thun theng hel chu lo ni in atlai to tho bok nen ho ngal mayang ti in tham atang chuan ka chuka
thlam lam ka panta a thlam ka thlenga vana ero chuan alo la chang aniang thlama chuan alo la thleng ve lo tui ka ina muang mara vana nga pa in thlam lera chuan ka thu a reivak lo ka thu tia chuan thlam chak atang chuan aron pen thlakhut khuta thlam lu ka arab ribura kongka a in hong en lem lo chuan vana iron thleng ve to animo ka ti zo chia chu na satak mai hian thlam chu a in soi ta dot dot mai vana eng thil nge ti pa chuan ka hoi kwal ma se vana reng reng ka hmulo kamang ang tanta ka thuler boxi invon ngai boxi ka chi son thei boxi lo atopa ka thil von chu tliakin ka tla thum duta ka hnang ti ti nge nge minute ni bor vel chu ka mu a ka hoi chuaka thom engma hriat tur aum le ta boxi lo ka hlau ril ru deuh ta vana emo ka ti kha alo ni ho lo mai thlama chuan lut le in vana chu ka kawa reilo te a aron thleng ve ngal ani po chu a tham te a om lai chuan alo soi tla trep chu ni in a hlau lutuk ron tlan thla alo ni reng mai kan thil ton dun chu mak kan ti dun kher mai arual deuh chia le ngalin min soya patling ve ve ram wachal kan ni na in kan hlau ve ngang mai omrei to lem lo chuan kan ho ta ngala pan ha kunga min soi zanlam chu ti tur om lo e mai sazovel ka tur ka hmuta kin ti in karam chuaka thla a eng deuh rui boxi awang chuan sa hmu tur an wang khop mai ka kal nu a chuan huan pakhata hian kalut hlola pan ha huan ani thlama chuan kaluta ballamin alo om hlau rila tram to bok nen ka eya ka eizo chuan pan ha chu ei ni khat lo tumin akung hiam ber le ate ber ni oma karin akung zen zet chu ka hmuwa kailon alo om thlap bok kalon chho ana omna asan de awangin kalon chho zela kalo du tok chuk le ka tumlai mek chuan thing chu a in soi ta chiam mai lirnging ani ringin ka bet renga ma se lirnging ani ho lo du ain min soi rei tatlat ban kham ura ka invon be nuwa are ve thei ta sham ka chuk thuaya mak ka ti em awang le ka hlau ve em awang chuan ka honga la atuk kan ti ti na ka soi chuaka thenom kho huan ani ti hre tho mai la tunge anei tu ka hriat lo awangin ka zot hloma an lo hre hlau mai ka thil ton ka soi ma chuan huana pan na lova an chhor chu ka po chon man lova atlak hlum thu an soya ka thil ton po chu ka soi ve a tuma khalai hnaya ramwa ngam an om lo thu te an soya keila lo hre ve hek lo min lo soi hrep kha alo ni ka hriat miau lo awang khan chuti takin min soi nu po khan ka hlau vak lem lo an soi ta ka chuan ka hlau thar ve le kan ti ti lai reng chuan ka mur sung sung thei hial